Pi Zai chhungi Thehlep te chhungkua thil tawn mak leh rapthlak bawk si kan ngaithla leh thei dawn e. Ngaihnawm leh hle tur a ngai ang. He tun tum zet chu ngaihnawm zual dawn e. Tun ei lo ngaithla ang. Pi Zai chibai le. Chibai le. He hei inkawmna hun kan han nei leh thei a, a lawmawm hle mai. A lawmawm hle mai ni e. He i la nula zek zawk bawk a, i aw pawh fiah tha. Min hmu lang chuan nula maw min la ti ngei ngei ang. Umm umm he lawmawm e. Ka la nula khawp mai. He Pathian malsawmna a nih chu. Ka rin aiin nizan khan ka kum ka hre chiah maw? Aw. Ka lo upa tawh lutuk a ka tia. Umm umm. Ka rin aiin ka lo upa daih tawh maw? Aw e kum kha i theihnghilh leh daih la tikhanin i nula zel mai. Daih a ngai ang. Kum kum 66 vel lek emaw ka intia ka lo upa tawh riau mai a. Nia kum kha theihnghilh leh daih ngai nih kha. Ngai nih kha a kum mai mai te chu tiraw. Ni e. Kum hre lo khanin nula deuh khan awm reng la tha zawk daih maw? Ka kum hre lo khan nula deuh khan ka awm reng tak tak a maw? Aw aw. Rin ai takin ka lo upa tawh a. A ni tak chu a. Ka fapa kan hrilh lah chuan a ni mai mai lo. I hriatsual nih chu i la upa lo mi ti mai mai a. Eh dik chiah aw. I la upa lo i hriatsual zawk aniang. Ka awmpui zawk khuan mi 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 ngai upat duh tlat lo a maw? Umm umm. La upa reng reng lo i la naupang lutuk mi ti tlat alawm. E lawmawm zawk daih lawm tiraw? Aw ni e. Chuanin kan ang hriat chak chu Second a tih thaih chungchang cheu kha a bul deuh hlek atang khan hriat kan chak riau mai. Kha kha maw a kum hi ka van hre tawh lo e aw 70 leh tih chu ania maw? Umm. A chiang deuh hian ka van hre tawh mai lo em a rei tawh lutuk a chu kan nula lai nih daih chu. Aw aw. Kha nia hei i zun thla hnuhpui kawih lai hi a ni ta. Kan veng ramah chuanin Nghaleng ram an tia maw? Tah chuan ram kan riak ve dawn a, hnuhpui thovin ka nau kan naupang ber dawttu tleirawl pawh la hre vak lo hmeichhe naupang lian tawh tak hi ka hruai a, ih chuan mipa tleirawl nen kan pathum chuan inri ho kan nih avangin thlam khatah kan riak dawn a kan thlamah chuan kan chhakah khan Ih, nufa leh tleirawl pakhat tho an riak dawn a, kan lo kha inhlat vak lo a ti lo chuan kan inkarah khan mual lian pui a awm avang khan a indawn lo a ni. Zing lamah pawh chuanin chumi riak ve nu chuan, E, Khaizaipui i riak ho ang u hmiang a ti a ti a, mahse ka rilruah khan mahni thlam a riah kha chuanin hma deuhah thawh chuan hna kha a sawt dawn a ka hriat avang khan mahni thlam ve ve chuan kan riak ta. Tichuan chhun lamah khanin hei Sapui khan enge a thawm chu kan hria ni mahse sapui tih kan hre lo maw? A sakawr hur ang deuh hian a chik hmur hmur a ni. Chu chu ka hriat lehna chu ka pa in Fing deuh ula chuin lo haw daih tur a nia. Sapui chuan thawm a neih hmasak zel a mi a tih theih dawn chuan a tia ka nau chuan chu ka u eng nge ni a ti thin a. Savawm vaimim hel a niang ka ti mai mai a maw? Hei ka sawi thiam lo sak kawr hur hram ang deuh hian ring deuh si hian vah vah hian a ti thin a. Mahse hlauhna chang kha kan hre chuang lo a, kan kan lo kha mawng ber a nia, ka pa hian thlam hi vau bul lawkah a sa a vau pawh a hla lo ta, bawlhhlawh paih phak ang lek hi ni ta. Chuan zanah khanin ih chu kan tleirawl mipa riahpui chuan Thanthubu hi a keng a, Chala leh Thangi tih kha a chhiar a, kan ngaithla a. Ramah te pawh hei bati khawnvar tui a chhit theih ang chi kha kan keng ve tho ta tah chumi engah chuan a chhiar a, kan ngaithla a, kan han ngaithla zo kha a la hma riau a, keimah khan sawnah kha ka nei ve tawh a tah chuan oi dar riat chiah la ri la hma sia thanthu sawi daih rawh ka tia. Awle. Kan sawi ange a tia, Lakhuih nula kha ka hrilh ang che u a tia, kan mu tawh a ti chuan kan thlam mai pawh chu ih a thi deuh tawh a, la eng deuh set set ang chauh hi ni tawh a, khan Lakhuih nula sawi kha tichuan Lakhuih chuan han phel ta tih ve leh khanin hei ka tehkhin ber chu Rawthing ro ai hi hneh deuhin rap tliak ta se, chuti ang chu ka tehkhin a rawn ri thuai mai a, kan tho rual thawt a ni. Chuan eng nge ni ang aw ka tia, ka hlau ta deuh hlek a, chhun lamah khan khilaia riak ve te khanin I riak ho ang u an ti an tia kan duh lo ringawt a hawh u i fin mai ang u hmiang i chho mai ang u hmiang thla mei kha han tuah eng leh ula ka tia ka naute pahnih chu mei te chu kan han tuah eng a meichher kha pahnih kan siam a meichher pahnih kha a hnung berah leh A hmaah chhi ila pawnthuah kha pakhatin kan keng ang a, kei pawnthuah ka keng ang a, laiah ka kal ang ka tia upa ber chuan chuan ka nau chu a a hmasa ber ta, mipa chu a hnuhnung ber ta. Kan han chhuak kha kei chu kawngka chu ka a lehlamin ka kan a lehlamin thlam chhung ka la rap a, ka nau chu a rawn tlan lut a, a rawn khur ta zawih zawih mai a, chuan Enge ni kan han ti thin a, ka hre lo eng emaw ni lianpui mai khi thlam leh ka tawpah khian a thu ruau mai a, mit a det rual mai a tia. Chuan sakei a nih dawn chu ka ti rilru ta, engtinge maw kan tih ang aw kan tia thlam mei chu kan tuah ta tichuan meichher chu kan Siam chu thuk mei chu kan lo leih mit tawh bawk si, kan tuah leh ta. He khilai mite kha i au mai ang u kan ti ta. Kan aw neih zawng zawng khan kan au ta ni. Chu ka sawi ang khan kan thlam len thlam kha inhlat miah si lo kha a indawn lo tlat a ni kan inkarah khan lo khat a awm a mual lian deuh hi. Keini hetah ruamah kan riak a, ni khitah ruam chhungah tho an ria vang khan. A tawpah chuan kan aw chu an lo hre ve ta, min lo chhawn ta. Chuan an riahpui tleirawl mipa chu meichher chhi hian a rawn kal ta vak vak mai a, min lo hruai rawh u kha kan tia. Chuan a rawn thlen chuan thlam chhakah khan eng nge awm ka tia, chuan min rawn hruaitu tur chuan engmah a awm lo ih. Kan inkar mak bukah khianin ka a awm alawm a ti ta daih a ni. A rawn hre ve ta daih a nih chu ni chuan a nih tak chu hawh u i chho vang u a tia kan inzui chho ta chuan kan riahpui tur nu awm chhunah chuan min lo au a, E Khaizaipui lo kal teh u engti zia nge? In inhliam em mi? Min lo auh tak. Enge harsatna in tawh te kha lo ti chul a. Chuan kawng kha chu tlang dungah chuan a kal chho vang khan an thlam chu kan han hmu nghal deuh mai a. Chuan kan ngawi reng a thlam chu kan thleng ta. Chuan paruk kan ni ta nih chu. Mahse paruk kan ni nang a kei pawh kha puitling chu ni tawh deuh nula ni tawh tho mai la kan riahpui nu kha nu ania bak kha chu naupang tleirawl chhuak tir ang vel mipa pahnih chuan nia hmeichhe naupang lian tawh deuh pahnih an tel bawk a nih chu. Sawi teh u ih enge in hlauh sawi rawh u a ti leh thin a. Kan riahpui tur nu chuan, Ai kan sawi lovang ih kan tam hunah khuaah kan sawi dawn nia ka ti tlat a ni. Hei kan tam tawh lawm hei sawi rawh u a ti tlat a ni lah khan chuan ka sawi ta a ni. Ih tapchhak bulah chuan kan thu kual pap a, chuan a riahpui tleirawl chuan kan than thu bu chu a chuh vat a lo en bawk a tikhan ka sawi ta oi than thu kan chhiar a kan chhiar zawhah khanin than thu a han sawi kha a rawn ri thuai a kan lo tlan chhuak dawn a thlam kawtah khan a han hmu ta sia kan let leh kan hlau lutuk a ka ti a ka sawi zawh hma hma chuan Thlam leh ka ah chuan a rawn ri ta thuai a nih chu. Chuan ka riahpui te kha chu thlam sawtah thlam Kawmchar lamah khan an lo thu phei vek tawh a, keimah chin tak chhak bulah chuan ka lo thu tawh a. Kan tah chuanin ka sawi zawm ta chuang lo a nih chu. A takin kan hriat nghal tawh avang khan a mak lutuk. Mahse, khang lai khan ka pa thusawi hi ka awih thei khawp mai a. Ka pa hian hlau reng reng suh, khawian mah hian hlau suh, sapui pawh ni se, misual lo chu a seh ngai lo a. Amaherawh chu misual zar zo te pawh an awm ve thei a, ih misual uire te, rukru te mi aia u chua ka sual lo hi chu sakeiin a seh ngai lo a nia, hmumah la a hlauhawm loh hi mi ti mai thin a, hlauhna thinlung lutuk kha ka nei lo nih chu ka van ni a maw? Chuan ka riahpui ah chuan chu nu pakhat chauh chu awm si chu Ani lah chu nua zawnga nu nu ler lo ber mi nu pangngai tak kha ni bawk sia, Oi, i ui re ni lo maw ka ti deuh reng mai a. Oi, ani lah chuan a khur chungin, Oi, re teh nang a tia. Eng emaw taka pawi khawih kan awm aniang, inpuang ang, inpuang rawh u kha ka tia, keimah lah chu ka indah tha lal mai a. Tikhan Tumah kha pawi khawih leh chutianga inpuang tur kha kan awm chuang si lo a, chuan fur lai a nih tawh avang khan ruah kha ta reng bawk a, chuan vai hmitelah kha a tam em em a, thawm kha a rawn neih reng mai a thlam bulah chuan. A va hriam dawn ve le. Chhum hi a zing khat tlat bawk a, chuan Thlam thing khan dar 12 thleng chiah kha min dai a nih chu. Oi, kan buai zia chu, kan buai zia chu. Chuanin an thlam englo leihka tura mau pum an dah te kha kan va la chu mi la tur pawn pahnih lo chuan kan ngam lo a tikhan ih thlam kawtah hian hmeichhe mila chuan a tha ang mawle ka tia oi tunge chhem ngam ang. A tia kan riahpui nu chuan ka dah anga min zui ngam chuan ka tia chu ama riahpui zawk tleirawl chuan mi zui ta kan han dah a ni. Ve ngeiin hawi lovin kan tlan lut leh a mahse ruah tlak reng avang khan a nung rei thei chuang lo ta. A thawm reng avang khan oi kan mang ang lutuk kha kan riahpui nu chuan oi tawngtai ang u. Zaipui tawngtai ang a tia oi a ho e mai a tawngtai hlanin lo kal anga sin kha ka ti mai mai kei lah chu ka thlamuanpui awm loh dan tur chu tun hnua ka ngaihtuah hian oi a mang ang lutuk khan oi Lalpa kan van ngai tak che em kha an ti thin a oi kei chu Pathian pawh ka ngai lo, vai sipai tam tawk kha lo kal se ka ti a ni, ka ti mai mai a kei lah chuan. Vai sipai tam tawk silai keng kha rawn kal se kha ka duh lutuk a maw? Pathian lam kha chu ka ngaihtuah lo reng reng a, khati ang khan kan hun chu kan han hmang ta. Dar 12 velah khan anmahni thlama an inven nana sawhthing an ken kha kan hre chhuak ta. Kan han kan sehsawm a, kan phuh kual vel a tikhan rei vak lo darkar chanve pawh tling lovang a tih tur kha min kian san a thawm kha reh a ni. Chuan kan riahpui nu chuan e khai min kian san dawn aniang mutna te kan siam dawn a mi fanghma te kha i bawl ang u i ei ang u a tia. An han vel te kha kawr pawh kha kan thlak ngam lo maw? A hria ang kan tia, a kawr pawh kha kan paih thla ngam lo a. Chutia kan vel a kan han ei zo chiah chu thlam leh ka a bawk a rawn zuang leh ta nih chu. A va han buai thlak ve le. Oi kan kei ka va hawi a kei chuan ka hmu a ka chhu ka riahpui te chuan tuman an hmu lovang. Oi kan an khur nasa kan khu Pathian zarah ka intih huai leh ka insawi theih vang pawh ni lovin ka khur miah lo nih chu kei chu maw. Ka naute leh kan riahpui nu pawh chuan khur nasa kan khur zawih zawih. Chuan nakinah chuan thlam chhak hi a rawn nek puar pawp pawp ka tia mahse ka pa khan a kutin a rawn nem a nih chu a tia maw? Chuan a rawn tih puar chuan thlam char lamah kan tawlh dial dial a tikhan tawpah chuan a ri ta pum. pum mai a, ka pa bula ka sawi dan chuan Mission khuangpui ri ang a ni ka ti. A rik chu, a rik dan chu a thum a maw? Ka pa chuan a meiin a pum a hem a nih chu a ti leh mai a. Chutia han tih te chuan vai hmite hi a ngap a ngap tak mai hian a rawn ngap a maw? Mei kan chhem reng chung pawh chuan ama rim kha nam bawk a. A rim khat tun thleng hian ka la hre thiam thei ka tia ka hnarah hian maw? Eng nge tum therh rim an am an tih te hi chu a dik ve reng tho a, tum therh rim ang chiah pawh hi ni lo, a thang uih hmuat a maw? Hetiang rim kha a rawn nam thin a tikhan, Awi zan khua khan tikhan kan awm ta ih A tawpah chuanin vaimim te kha nam thlakah hian a rawn lawr zuah hian a awm a, an tuh pawh ni lo hei a chi tla mai mai hi. Ka zuthiah ka kawng kharah chuan ka va tar ta ringawt a ni. Chuan kan riahpui nu chuan engtihna nge zaipui a tia, lo lut suh tihna a nih kha ka ti. Awi nang chu i fing em mai, i pa fing bawk a, tikhan mi ti ve a ni. Ka hrin vang pawh a ni lo ti khan ka ti ve mai mai a hei, chhawl an dah thin tih te kha ka hriat ve vang khan chuan thing te kha ti khan kan tuah chawp zel a, an thlam leh kha pawh chu kan tuah zo deuh thaw tawh a, tichuanin dar 12 piah lamah khan min kalsan duh si lova. Awi, inpuang tur hian ka thiante chu ka ti reng mai tur mah inpuan tur nei pawh chuan awm mang bawk si lo a, lungthu te kan tawh thu vek a, lung kha kan tuah ta reng ringawt mai kha nia. Tichuanin zan khua khan tikhanin mi kha a hel kual a mi seh tum chu ni lem lo niang chu thawm kha neih reng mai a. Thlam hnuaiah te lutin ka hriat chang chuan mahse chiang kuang tak pawh hian a hriat theih loh kan hlauhna lutukah khan maw thil kha kan rilru kha a bang bo a, dar 12 hnuah chuan awi eng lo vang u i ri thei zawng zawng kha vua ila au bawk ang u ti chuan a tha mai ang ka ti a ni. Awi a tha tak ang a tia kan riahpui nu khan Tleirawl pahnih hmeichhe naupang te chu pakhat kha dum bawm ka pe a, pakhat kha chawhmeh suah thleng aluminium ka pe a, chuan thing tang bung ve ve ka pe a, dang lawng kha chu thing fak leh a ri thei vuak tur ang chi kha kan keng ta chenin a thenin chempui te chu khawngaih an awm pawh kan hre lo a let mai mai a, tangkai lo lutuk a chumi zanah chuan chuan Chhuat hem nan te chuan kan hmang ta, kan au ta nih chu. Tumah kan aw chhuak thei lo a maw? Kan mipa te pawh chuan han au thin, Aw hi lawi vek a nih chu ka ka sawi thiam lo. E, hlauhna lutuk ah khan a loh theih lo va maw? Aw. Patling tan pawh khatiang kha chu hlauhawm lutuk a maw? Aw. Kan han au reng reng kha hei hla deuh a au ang hian A tih ang hian a awm a maw? Chuan kan riahpui nu khan tleirawl pahnih mipa te chu, Awi, tleirawl aw pawr rual in ni sia engti ziangin aw te pawh chu a va han ring lo an ti thin. An ni pawh chu chhuak thei bik lo mipa pawh ni se. Kan aw kha lawi a, mahse kan thil vuak kha chu kan vaw ring a tikhan Khatia kan tih kha chuan kan hre vak lo deuh a nia thawm kha. Keimahni ri kha rin avangin kha kha that dawn riau a ka hriat avang khan tikhan kan han vawt a. Tichuan ka ka hlauhpui te pawh pakhat chuan mual min liam san tawh dang chu la dam vek a maw? Tunah hian an lo ngaihthlak pawn an hre ve reng tawhin an hre ve reng thovin ka ring a. Hei hetiang han sawiah hian ih dawt mai mai han sawi te hi hlauhawm ka tia. Khatia kan thil tawn pawh kha chu ka sawi ang chuan thil rei tawh a nih avangin kei pawhin sawi hmaih leh engemaw pawh awm ve thluah thovin ka ring ta. Chuan kawl a eng ta, kawl a eng ta tihah chuan mi kalsan ve ta nih chu. Tichuan. Kawl eng han ti la aw, khua var at tawh dar sarih zing, dar sarih hi heng thingtlangah chuan feh kal hun a ni mai a, dar ruk velah khan kan tho va, Chuan chaw kha kan chhum a, paruk kan nia no thum kan chhum a ni. Chuan mai an te kha kan han sik a, kan vaiin kan sik a ni. Mahni a tham a lo awm ngam pawh kan awm tawh lo nih chu khawvarah pawh. Hlauhna khan min luh chilh lutuk tawh kha nia. Tichuan kan han bai a, kan han ei a, parukin no thum chu a rawng pawh kan chah lo. Kan ei thei lo reng reng keimahni khan. Hlauhna khan a la man tlat chu maw? Aw, hlauhna khan tih tirilah kan la khur tlat a nih chu. Chu chu kan ei zawh chuan hawng ang u. Hetiangah chuan hawng mai ang u hmiang kan thlamah khan kan thawmhnaw zula ila. Ka tia kan vaiin kan zula a, kan haw ta a ni. Chuan kan haw pawh chu hei feh kawng chu i hria anga zo kawng a zau lo ta feh kawng te chu. A rual deuh a kal kha kan tum a, kan ke ar tui te kan inrah pilh sak a tikhan kan haw ta. Kawng chanve vel kan thlenin ka pa leh Chumi kan riahpui tleirawl mipa, chumi pu chu kan tawk ta a ni. Buhfai min lo pe tur a lo kal an nia. Ngatinge in lo hawn a, ngatinge in va han thur bi ve ve, in va dang ve te kha min ti a ni. Kan hmelah khan lo lang daih tawh a nih chu. Kan sawi ta, kan haw chhan vel zan khua a khatia sapuina min tih thaih avanga haw kan nih kha. Chuan ka pa rawn kalpui pa chuan, Aw, ka fei ki var khi ka han ka han la anga ka kal leh ngat dawn em mi? a ti a, a tupa chuan, Ang lo kha ti lutuk a, kan thawm hriat kha rap thlak zia kha hre sia, ve hi ha che a ti. Kan thu khawm laih mai a ti khan. A ring lo hle ni maw pu chu? Aw, a ring lo lutuk fei ki bar mai mai kha chu maw? A rinawm loh lah tak bawk a, amah kha a thawm a len zia kha ih a hretu kha a ni ve bawk sia. Mahse ka pa khan, A, han haw ula Bawihi, kei ni chu ramah kan tlang anga ramriak dang te kan koh hawn a ngai a nih chu. Tiangah hi chuan ramriak inkoh haw vek loh chuan Vanduai palh te pawh a awm thei a, ramriak dang te pawn an lo vanduai phah thei a, tha ngai lo a haw rawh u a tia. Chuan kan haw ta, Thelhep ho ramriak chu an ko haw ta vek a, mahse chumi kan haw zan chuan vanhne lama mi ramriak a tih theih ta tho a nih chu. A thawm an sawi thawm kha kan hre leh ta maw? Chuan inah Aw. Umm. Kan haw ta chu ramah a huai ber kha ka dawi ta ber a nih chu. A mak lutuk asin inah khan ka hlau tha le maw kei chu. Dan kha ka mu ngam lo a nih chu. Awi tute emaw tlangval te kha riahpuiah sawm ila ka tia ka nu khan hei kan laina hnai deuh ho tlangval te kha riahpuiah kan sawm maw le. Chuan inah chuan ka hlau tha leh ta, ka mu ngam lo va. Ka pa khan, E, khai thla hual a ngai nih hi. Engatinge ramah khan ka huai ber i ti sia inah te i hlauh mai mai a tia. Ka hlau ta tlat mai a, inah khan a mang an thlak lutuk kha ti khawp a khaw zau leh mihring tamnah khan len pawh ka leng ngam lo a maw? Ka lennaah pawh hei a thim deuh tawh chuan mi in kan sakei tih thaih chu min lo zawt duh bawk sia, oi ka sawi ngam lo min hruai dawn loh chuan ka ti zel a maw? Chuti khawp chuan ka hlau ta chutang chuan lung tha lo hi ka chhar ta maw? Aw aw. Leh tlat ta na. A nih tak chu. A nih chu chu a hniak vel kha lian em? E khai, lian e a, zing kan han tho te chu maw? Hei enge tawlh thlukna ang deuh a han rah pial ang deuh te awm a, a hniak te chu peh vek vuk mai a. Ui, mai an te pawh chu sakei rim a la nam lo maw ka tia, ka riahpui nu chuan, Awi, a hming sawi suh, a hming sawi suh. A hming sawi loh tur a ni ngai ramhnuaiah chuan a la tia. Khawvar tawh te chuanin kan la hlau tho a maw? Aw aw. Kan dang vek a kan vai khan. Aw. A mang an thlak dawn e mai tin mipa puitling awm lo phei chuan maw? Awm lo aw. Tin in huai zawk ka ti hle mai a, mipa puitling pawh awm sela chet vak ngaihna nei bik lovang. Aw, ka pa pawn sapui tih theih te chu hria kan tam leh hlau kan tam an tia lo a ma tia maw? A ni ve tho mai thei patling pawh awm se min thamuan vak kher lo ang tih ka ring. A dik chiah alawm. In silai te awm loh phei chuan maw? Aw, chung lai te chuan silai chu tiangin mihring eh mimal pawn kawl an la awm lo ta, sa kha an la A kan ram riak tur kal lamah khan ka sawi hmai a, Japan ho hmunah hian sapui chuan eng sa maw seh ni awm tak a ni, hnuhna kha pe thla vuk a maw? Chungte chu hlauhna chang pawh kha kan hre lo bawk a, keini pawh kha kan la hlau lo deuh khan kan awm a, engmah hre lovin Fing deuh zawng ni ila chuan chhun lama thawm te kha hrethiam ila chu haw daih tur kan nia. Hriatthiam loh vang pakhat alawm mi a tih theih dawn chuan thawm a neih hmasa zel an tia maw? Aw aw, ai a mawlh ve deuh te pawh ni maithei ni. Aw ni e. A a huho deuh te chuan hlauh dan a zia ve reng a maw? Ih tlang hmawrah kan chhoh dawn kumin Ka pa lo zawh dawn ni in rawn riak ve rawh Bawihi a tia kan riak chho ve mai mai a, ram riahna hei lo vah buk te chu buk mai mai a ni ta. Tah pawh chuan sapui chuan a rawn che mahse riak khan tam hrim hrim a maw? Lohna chang vak kha chu tiangin kan hre lo a, kawt laiah mi an chhem a, mau an rawh puak vak vak a, engemaw chen khan han tih kha chuan a thawm a reh ve mai a maw? Mi ho kha chu kan chhia va lah tak em a, hmeichhia leh naupang mai mai hlir kha kan nih avang khan. Mahse mei eng chu zah ve reng mai. Thlam a lo luh chak awm deuh te pawh khan rawn zuang mahse mi chu a rawn luh khung bik lo nih kha. Mei te chu chhem lovin thawm te chu nei lo ulang chuanin chhiat hun tawk mai thei a ni. Umm, kan van duai mai thei a ni. Aw, mei te hi chu an zah ve a maw? An zah ve an tia lawm ni e, mei kan tuah eng reng a, khawvar thlengin mei kha kan tuah a nia. Kan thlam leh ka leh hnam thlak tura an tih zawng zawng kan tuah zo vek alawm. E, loh theih lo ang fawm na ngam khan tawh dawn lo a, pawn a han chhuah pawh a ngam awm dawn tawh lo maw? Aw, Chu, chu, aw. Chumi lamah chuanin a hnu zelah khanin i la riak leh thin tho em? E, chuta tang chuanin ngawi teh ram kha ka riak ngam tawh lo hrim hrim a maw? Engtik kum nge chuta tanga kum hnih kum thumnah chuan buh seng laiin vawi khat chu ka riak ve ta a ni. Ka mu ngam lo reng reng a sazu thawm Tih ang vel ri te kha ka hre reng a, ka pa chu chu nge ka ti reng a, ka pa in zingah chuan vawiinah chuan haw daih rawh, i khawngaihthlak em mai, hlau reng reng in i awm a tia maw? Chu chu ka riah hmasak ber a nia, a bakah chuanin chuti takin Pathian zarah hlauhna ka nei leh tawh lem lo a tun thleng hian. Hei ram pilril tak takah Thelhep leh Vanhne inkarah te pawh hian keimahin ka kal ka kal a, mihring sual tih bak hi chu ramsa lam hi chutiangin hlauh em em na tur pawh ka nei tawh lo ti mai ang, khami hlauhna ang kha ka tawng tawh lo nih chu. Aw aw aw, khami laia intawn vanglai chho leh a kum Kum li kum nga liam hnuah pawh khanin i hlauhna kha chu a la awm reng dawn a maw? Nge thai la awm rei lutuk hlauhna kha maw ramhnuai hrim hrim thing phurh pui tur te pawh khan ka nu in mi a zawn sak thin alawm. Thing phurh mai mai pawh kha ka ngam lo reng reng a maw? A hrehawm lutuk hlauhna kha tiang kha chu. E, in tawn kha a rap thlak em mai a, e, a thawm satliah pawh ni lova, thlam vel an rawn nam puar ang chi te phei kha chu a hlauhawm dawn lutuk a maw? Aw, e, tih mai mai chi ni lo, patling sawm vel pawh riak se an hlau ve tho ang ka tia maw? E, a hlauh loh theih loh. Rap thlak. Tap chak zawl a huai. Chap chak zawl a huai dur dur nen khan inang thei tawh lo maw? Ni e. A tak meuh han tawn hi chuan thil hi chu a lo danglam kawk kawk zel a. Umm. Khamia kan hlauh dan ang te kha tunah pawh hian ka suang tuah thiam lo khawp a ni zawkin maw? Aw aw. Ka hlauhawm dan kha. Tuna ka sawi danah hi chuan a hlauhawm lo lutuk mahse a hmun a awm khan a hlauhawm lutuk a ni. Umm a ni lutuk ang. Nula a nula ber kha ramai huai ber a inah a hlau ber a tang leh si ni maw? Aw inah ka dawi leh ber ta nih chu. Aw aw. Midang pawh kha an dawi an hlau zui ta nge ta lo pawh chu ka hre tawh chuang lo maw? Umm. Kei chu inah khan ka hlau em em mai, khua thim hlek chuan pawnah pawh ka chhuak ngam lo a, a va han hrehawm tak tikhan lung tha lo te kha ka chhar phah ta, atang khan engti kum chiah nge maw nih tak kha le 70 leh tih vel chu ni ngei mai a, a hria te chuan la awm ngeiin ka ring a maw, a pawh ka hriatna hi a tha lo ka tih kha ka hre tawh lo a kum tak pawh kha maw ka ngaihtuah lohna hi a rei ve tawh a, chutiang nga han hetia han sawi leh mai tur ang pawh khan ka inhisap lo vangin ka lo ngaihtuah tawh lo hrim hrim a. Chumi kumah chuan buh pawh i seng dawng a? Khami kum khan buh ka seng leh seng loh pawh ka hre tawh lo. Kan ka buh kan buh kha ka seng tak leh tak loh pawh Ka riak tawh lo hrim hrim a maw? A hnuah chuan feh chuan i kal leh tho ve? Kal leh tho ve, ka pa te nen kha chuanin ka hlau vak bik lo a maw? Tlang chuan ka feh ve nge riak lo deuh kha nih deuh avang khan ka pa te kha chuan riak leh tho ta. Ka riak tawh lo hrim hrim kei kha chu maw? Riah leh chi kha ni tawh lo reng reng, kan lo te pawh khan mi rap zo vek tawh lo. Lo theih lo ang. Sapui thawm meuh hi chu a nasa lutuk a, tin thau ah hian a man tlat bawk a maw? Aw, sawi mai mai ang hi ni lo. Nia, ramsa thawm dang nei hian ang lo tlat a. Ramhuai thawm tih mai mai te hi chuan e pha lo tak a ni. Aw, aw. Kan la inkawm leh dawn nia ni e. Aw, aw. Aw le. E, i tam hriat te ngaihnawm a, kan lawm lutuk aw. Aw le, aw le.